Aphu te tan thatna uisu ikuta ti theina a phot si chuan thu fing te bung thum chang som ni pasari episode masalama kan hu ang khan link plan ang bokin si clan po an bo ve kan ni kha chu wang chuan le clan yan clan le yaw clan te chu an hlau thong hle a inzom na an siam ta a chan chu an ngai dan chuan hei hi en siang clan zinga chak ber pa ni gu clan emo hun clan emo te ti ani an rin wang ani ti chuan hun clana an elder pakhat 6 star dosing level hun chen mo ti ming pu chu hun mi sing muturin hall of souls main branch a local ti kan hua hun mi sing hena skymanson alliance chu an ti chet vek angai ti a hrila chumia wang chuan hall of souls chuan skymanson alliance laka Indona an puanga he Indona hi fallen mountain pika nunna le thina Indona ani dona chu skymanson alliance tan chuan thil du lo takani chuti lai chuan sawian chuan atopa chuan purifying demonic lotus flame chu a refine vector ti kan hubok chu wang chuan sawian heavenly flames zongjong chu anin zom khoma flame spirit a in thaka sawian chuan siawi ti in aming chu awo sakta ani siawi thil ti thenen te chu adang lam hle a skymanson alliance in hall of souls dona tura thena chang turin apui thei nge yarin om ti chuan episode za sompo paruk na chu purifying demonic lotus flame space atanga tanani sawin le junior te chuan space time crack portal an honga chulai ma tang chuan pon lama an ron chuak ti kan hu an panhi chuan skymanson alliance lampan chuan rang takin an thlok ta an thola hian sawin chuan junior hne na hetiang spita an kalzel chuan ni chan ve chungin alliance an thleng don ti a hrila chu she chuan junior chu an nisuka man mo zol an ngai ti asoya chu tianga in biak lai chun an panhi chun chak takin malman pan chun zom ta chu ti rol chun skymanson alliance mining group pakhata asina in thaka an hna chu demon flamestones lai chua skymanson alliance honani an commander chuan ami te hna chuan an hna chu thok thoi turin a hrila a chan chu heng crystal te hi inner alliance rang taka thon an ngai wangani chu tia man mo taka an la khom lai chuan chu ta chon thlepuina tak aron tle thut meya chumdum cha tak chu an lampan chon aron kala lightning aron engde choi bok voile khata chum cha tak chunga tang chuan opakhat hian heng demon flamestone hi khoya nge kalpuin tumaron ti chu thuan che chuan sipai commander le sipai zongjong chu an hlau thong ta hle meya tunge ni ang ti an ngai tua ti chuan rang takin hall of souls Indomie te chu chum cha tak atang chuan an ron chuak ta an manian mu chuan sipai commander chu a thin rim hle hall of souls sipai zinga an hroi tu chuan demon flamestone pakhata la skymanson alliance mi ate u hei hall of souls ram ani ti in shia ani lom ni ma se nang ni mi ate hin kan ram chunga mi demon flamestones te hi innaron langam ama ati chutianga soin an mani ti hlum tumin thindrim takin flamestone chu ati ke soma an hena demon flamestones te chok nilovin an mani nge point lai hun chu an chosam ngai lawang ti asoya tongkam dangin soila an via tha an ni vek tur thu soin awawani skymanson alliance sipai commander chuan thindrim zathian chu idu thu samani chu timin kan thi ho lo wang ti na chang leta chu tianga soin skymanson alliance sipai dang zong te nen chuan an thil ti thina chuan activate ta indo turin and bot seita ani an commander hi dozun 1 star ania abak zong hi dozong level chawan ni thung ma se hall of souls sipai te hi an chak zoka an roi tu berpo hi dozun 3 star ania an soul chain chuan activate ta skymanson alliance sipai te benan an hmang ta alliance sipai te chuan bele tan tuma ma se soul chain chu an dang theilo commander topic angin rang takin defensive barrier an siam le ngala soul chain manga an ron attack na chu an dang ta ani ma se chung soul chain te chu an chak hle a osan takin defensive barrier te chu reilo te an tike som le ngal veka alliance sipai zongjong chu le an tutta vek mai ti chuan hall of souls sipai te chuan skymanson alliance sipai te chu tha tumin noilam pan chuan an thlok thlang hala chu mu chuan commander chuan an he theilo ti a hre thiam chu wang chuan hung tol turin a hote chu thu a peta a chu chuan hriat vele skymanson alliance sipai te chuan anuna hum him tumin hung tolan tum ta ma se hall of souls sipai te chuan chu tiang chuan olsam takin kaltir an tum lo
zuin an hnung lamatangin an ron beya na takin an hliam zui chuta holo so sipai roi tu chuan anaute chu thupe ka pe a an kudle ke te chu tansaka an lu zong po chu tansak fel turin thuwa pe an tha hnuwa an lu chu Skymanson Alliance ne na thilpek atan kan thonang ti in ashila chu thua sei hnu chuan holo so roi tu ngei po chuan Skymanson Alliance sipai commander chu apana commander chu hlau thong hle holo so sipai roi tu chuan aral thom chu han her kwala a tha dona chuan rang takin chunglamatang chuan opakhathian ege isoi nang khan an lu itan sakanga Skymanson Alliance I thonang mo aronti chu thuan thrit ro chu hall of sorts sipai roi tu chu ataksa chu akang ngala na ti se thian au chuak zui chu mu chuan commander chuan thil thleng chu a hre thiam lo hle a he thil ti tu hi tu dang lovin sawian ani sawian chuan hall of sorts mi te hi he tiang khopa hoi sen hi an lo ni ta em ni ke hi kaladam ni ti hi an hre lo ni in alanga ti chu tianga soila chuan hall of sorts sipai ho tu pa chu akang ral veka sipai dang te chuan hlau thong takin vanam chu an han ena chuta chuan sawen le zuna te chu an lo langa an panhi hian thil ti the tak ni in an lang hall of sorts sipai te chuan chu an hre thiam hmala an hlau thong ta hle anuna chan him tumin an hnung tolta ma se sawen chuan tlan chu ti ra tum lo mong changin akut pakha chu han phar chuaka an chunga pressure tha chu pressure wang chun sipai zong chu mid era che theilewin anom ngal veka chu ti ro chun sawen chuan hall of sorts hun chu atop ta khongai na in don tur zong chu in dong vek to ani atibok athu seila chun sawen na pressure chuan an ru chu ati tliak ran ta chu pressure chatna chu a hlom hle an ru zong chu atliak som veka an thi me don na chun sawen chu harsa tak chuan an ena tunge ini anti sawen chuan tunge kan ni hretlak in ni lo ti in an vai chuan leilama a pai tha sawen chuan Skymanson Alliance mi te hi chutia in du in ti hlum thei tur ani lo ti in chutianga a sei hnu chuan hall of sorts sipai om zong chu a haral ta vek ani chutiang thil an hmu chuan sipai commander chu amang ang hlea an mani chan chuak tu senior expert chaktak chu tunge ni ang ti angai to aril ruin he tlangwal thil ti thena hi a hlom tak zet ani ati hall of sorts mi te ati hlum vek hnu chuan sawen chu zunar nen le an ron chuka sipai commander ma chuan an dinga iana chuan in traffic no atia commander chuan za takin kan thai senior ahun taka miron chan chu wang chawani kein hi zua squad Skymanson Alliance third outer alliance unit kan nia heta hian kan mission chu demon flamestones lei chua inner alliance phur ho ani ma se hall of sorts mi te awangin harsana kan toka kan na min chan him saka wangin lom thu kan soi tak me mawani he imitran puin hi kan theikil to ngai lo wanga tia commander thu sen thiat nu chuan sipai la om zong po in sawe chu za tak chungin lom thu an thila senior ti in an ko bok engkim hria chuan sawen chuan chu ti ani chuan outer alliance unit atanga local in nia kumni chung chawin Skymanson Alliance hi he tiang khopen alo thang chhota ti ka mu hen makati hle ani atia ti chuan sawen chuan recovery pill bottle ala chuaka commander hena chuan hliam tur apiang hena he dam do hi pero atia commander chuan rang takin pil bottle chu ala a pil chu a hote hena chun a sem kual ngala hun engama chen nuwa sawen le zunar te in belai chu sipai commander chu na en renga hepa hi thil ti thetak ani tak setani a chakna po hi hria thiam phak bak ani ngeyang ma se chu ti chung chuan angil nen a za om tak setani ti na ngai tua ma se chu ti chung po chuan an ma ni lo pui tu chu tuge ani ala hre theilo chu ti la chun sawen chun ama aron en reng ti a hmuwa eng thil nge ni damdoi pil tamzok imamo emni atia commander chun rang takin nilo chu tiang engma angai to lo pil min pekha atok lutuka tia sawen hena lom thu seinon le in tuna chun ka hote nen hian lai moni kan cho san watangai to ani hilai nai me a hian hall of sorts branch pakhata oma an commander chu one star dosing cultivator ani ami te chu tha ani ti an shed vele phubalak tumin heta hian an local ngeyang an lo thlen main kan cho watangai ani atia one star dosing cultivator chungchang hria chun sawen chu anui suka chu hall of sorts branch omna hun chu ishia chun akong min ko mu ro atia commander chun a chhan chen ma chuan sawen chuan commander dara chun akuta ngata hall of sorts branch omna lampan chuan ain teleport pingal sipai te chu an mang ang hle an commander chu khoyange a kalpidon ti chu an ngai to hloma ma se rei lo te ya sawen chu commander ne chuan an ron kir le ngala second claim te chungin engkima waching fel vek to
commander chu aril ru boy hle ti a hriata a ho te chuan an ron pan ngal wata khoya nge a kalpui che eng thil nge thleng an ron tia commander chuan makti hmel sa thian he senior hian voi khata ku to vaya mit khap kar lek chungin hall of souls branch pum pui chu ati chheve kani ti in a changa chu thun hria chun sipai zongjong chu anmang anglom hle makan ti hlea chu ta za takin sawen chu senior tunge ini kan thre thengi man tia sawen chuan directin a hril mai lo chu ai chuan he hmun atanga in ho hnuwa in outer unit supervisor mula tuna tang chuan inner alliance art rank member in vek don ti hril ro hei ka thupe kani young master sawen an atir chi ani ti hril ro atita a sawen ti pingan hriat chuan sipai te chuan chu phing chu an lo hre chiang to hle ti a hriat ma se sawen hmel ero chu an la hmulawani chu ta sipai pakhat chuan ani chuan nangma hi young master sawen ngei ni I chanchin hi kan hre tam hle a ma se tlung thleng hian nang hmu thein hun chu kan nei ngai lo an tia sawen chu anui suka an hne na kom lo chunga central pen sa thil thleng zong zong hriat ka du ani atia chu ta commander chuan sawen hne na engkim hrilta purifying demonic lotus flame amna hmun chu khar ani hnuwa central pen chu a boina sa hle a ancient clan zinga mi si clan chu ling clan ang bokin an bo vek ani chu wang chun ancient clan dang te chu an boi hle a le clan yan clan le yaw clan te point in zomna an siam helani ti soin hall of souls in an skymason alliance laka Indona an puang ti a soi fia bok engkima soi zo chuan demon frame stones te nen commander le sipai te chu lai huna tang chuan an chuak ta chutila chuan sawen chu arel ru a boy hlea arel ruin engtin nge si clan chu olsan takin an bo mai theang chutiang bok chu ling clan chunga po khan alo thleng to engma achan hria tur omlovin kan pum pui chu an bo vekani ma se heng zong zong hi tu te ti nge ni ang an thil tum tak chu enge ni ang ti angai tua sawen an chung thil angai to lai chuan zunar chuan si clan an bo le tak awangin le clan yan clan le yaw clan te chuan in zomna an siam ani chuan kan gu clan point boina an tok ngayang thil om dan kan hre thiam wat theinan gu clan a arang the ang ber ka kir wat angai ani atia chu thua hre chuan sawen chuan chu rematia zunar hne na gu clan a chun kir wat la thil om dan chu zong chuak ro I ho ko nga film khur hle bok la I thlen huna ka puina imamo ani chuan minron hriat tir don ya pui tur chen karong kal watanga tia chu hre chuan zunar chuan ina hne na lom thu asoya ama po in kol tha turina hril bok sawen chuan a tong thlamona lungai su skymason alliance boina ka chin felvele in kana karon tlo ang che atia chu hriat nu chuan zunar chuan sawen chu a thla ta guklan lampan chuan a chuak ta ani Zunar akal nu chuan sawen chu arilu ala boy dewa arilu in kumhni aliam to khang kumhni chung khan skymason alliance le a thiante zongsong chu himle risial taka an om ngei abei sei thu asoya abik takin master yawla chu angai to hle ti chuan asin chu falling star pavilion a in thlaka chuta chuan skymason alliance a elder zongjong te chuan in hmu khomna hunan neya master feng chuan mi zongjong hena fallen mountain peak a Indona lo tura chuan hun clan chuan hall of souls thlop turin mithiam chak tak tam tak an ron tir ti a hrila atam zok chu an be theya ma se hun kana elder pakhat chu an be phak ani lo thule chu pa hming chu hun chian mo ani thu asoya chu hming an hriat chuan mi zongjong chu anin mel kwala master feng chuan hun chian mo chu 6 star dosing early stage level cultivator ani thule mi chakle danglam tak ani thu asoi fia tunma hun clanin South Clan ancestor Southon an ambusa an tha tum khan hun chian mo po enroll ve ti asoya chu thur hriat chuan Southon chuan hun chian mo ti hming chu soin a thin rim hle ti a hmu thei ti chuan ancestor huwa yun chu aron pen chuaka ancient clan zongjong zinga chuan dan hngit tak bakhata om thin ti asoya 4 star dosing level aya sang cultivator te chu tiang Indona lian tham taka chuan tlang takin an enroll theilowa an tel theilo bok chu tiani chun engwain nge guklan le ancient clan dang pathum te hian hei an ngai tha an en liam mei engwain nge ti top tumin engma an ti lawati elder lin chuan ancient clan zongjong te chuan an thlen thei chin an thleng to clan pahni bo top thei dan angkha an chunga po a thleng meng ti an hlau vek ani chu wang chuan pon lam thila an in rol ngam lo ni ina langa tia chu thua hriat chuan huai un le midang te chu an beidong hle ti a hriat elder lin chuan lo sei zomin hun clan hian tuntuma hian 6 star dosing cultivator pakhat an ron tira ancient clan dang te hian engtiang nge
ma ron lak don ti an en du po ani mai the tun tuma hian ancient kan dangte hian engma an la tilawani chuan a hnu le zela an ma ni bei turin cultivator chakjok po an ron tir le mai theya tia om zia chu hun chen mo 6 star dosing aya chakhi hun kana an la om nual ti na ani master feng point chu angai dana ni thua lo soya he Indona hian nena chang tur chuan mi chak tak puinak an ma ngei tur thua se piltor ancestor in apui the an be se thu soin apui ani chuan hun chen mo chu an dang thei don ti asoya ma se hun chen mo ba ka hian hun mo 5 star dosing late stage level po om ngeyang ti in master feng chuan senior south chen hena hun mo 5 star dosing nen ain ma chona ngai don ti arila chu mi te pani zinga pakha jok jok chu an hne the ani chuan Indona chuan an hlotling thei mai thei ti asoi bok chu ti lai chuan ferry sing chuan chu mei chu ni lovin hall of sorts chuan Skyminson Alliance headquarters po an ron bei arin thule chu thil om thei chu an ngai to tel angai ti alo soya chuta ancestor hoi yung chuan ancient void dragon clan empress zian chu an ma ni pui turin a local the ani chuan chumi boina chu an chin fel the arin thu asaya sauchen chuan zian chu an tan chuan atangkai hle don ti soin ma se tuna chuan ancient void dragon clan an empress ani to a mo phurna tam tak akawa atla to ti an thengil tur ani lo ti soin three dragon island chu an line pum khat theilawa chu wang chuan eastern dragon island hum him turin a omri angai ani chu wang ke mani min pui turin a local the arin om lo atia chung zong zong a sei hnu chuan 5 star dosing cultivator ni bok sauchen chuan inding tok takin hun mo chu ke man ka beyanga tia ti chuan hun mi seng chungchang ero chu nangma nin thutluk na siam ro atia ma se hun mi seng thluk thei tur cultivator an omlo chu tia an ngoi thap lai chuan pon lama tang chuan opakhat aron rita a chu tu dang nirawin sawian ani hall of sorts hall master chu kakuta inda theyang keman kalau boy puyange aron tia chu on riat chuan mi zong chun makan ti hlea master yawlo ero chu alom hlea achan chu sawin ani ti a riat chen em wang ani chu ti la chon sawin chu falling star pavilion hall pon aron dinga falling star pavilion veng tu te chuan yang master sawin an hu chun an lom hlea kan alliance deputy chief ani yang master sawin chu atopa alo ke le ta an tia sawin chu an lo loma sawin ngei po ahlim hle ni inalang Skyminson Alliance elder zong po pon an ron chuak ngal veka master yawlo chuan ahma sawin ding mu rol chuan a mel chu lom nain a khat ti a hriat thei sawin point a master le a thian te mu chuan alom hlea an bula chuan chukthla in master yawlo chu chibaya buka an vai chuan an lom tlang hle chumi no falling star pavilion main hall a chuan an luta ancestor huai yung chuan mi zong hena sawin a chungchang chu soin ahma in kalo hril vek to cheu kha he tlangwa hi ol sang takin athi thei ngai lowang engma achunga a thleng theilo thil tur lawa indril ru in ti ha me ani kathu soi kha in ring lawa ma se tuna chun en teu he no pangmak tak hi dam taka alo ki le tak hi atia chuta master yawlo chuan sawin chu a han ena sawin hena dam takin ilo kir le a purifying dimic lutas flame po irfine theita mi zong in thil theilo nia an ngai thil i hlen chuak le ta atia chuta elder lin chu lo in rolin thudik tak soila i hlo ting ngeyang ti karin ngai lo ma se tuna chon ilo kir le ta kan pani hian tang du nila ol sang takin hun mi seng chu kan ma chon theyanga tia sauchen chau hian tuna sawen chakna dik tak hi alla tha theya midang hena tuna sawena cultivation level atanga clear chuan ama chau po hian hun mi seng hi a the thenge anga lo ti chu chuan hre chun elder lin le midang te chu an lom hlea sawen 5 star dosing level theng ti an hre chuan ropian tin an fak le elder lin chuan soizomin chu ti ani chuan he Indona tur chungchanga hian kan hlau thon lutuk angai to lo ni ina langa tia sawian chu anui suka ti chuan poison ga chuan sawian hena thil pakha thil du che ka nei ani chailin khui medusa chu yellow springa alu atang khan alo lakir le lo voi tam tak chu adin hun en fia kan tum thina yellow spring chung thuk taka ro hlut tak a mu chuak ani kan ring chu hun rem chang chu mangin ain cultivate me kani tui chu thuk ema wangin a omna kan thleng theilo ma se chu ta chuan a omani ti chu siang takin kan na hre thei reng ani ti ina soya chu hre chuan sawen chuan chailin hian in cultivate nan he tiang anga rei hi amamo kalo be seilo kum thung vel aliam to a he Indona hi kan chin fel vele nan sirin underworld python klana chunga kalvat anga ya ni ti ina changa ti chuan a sin chu in thlakin master yawlo chuan Skyminson Alliance tel ko sang ai o de chu hun khata a ko khoma thu pe ka pe a ani chuan
khang kum kal ta chung khan whole of source hian Skyminson Alliance min ti top tu min voi tam tak min ron be to a avoi khatna po khan dam kha chuak turing kan chakna zong nen kan be ani kha he hun re tak kan Indo chung hian kan mi te thisen tam tak aluang ral to a ma se tu na hian kan tot na zong ru le na hun chu a thleng don ta Fallen Mountain Peak a rope takin kan dinganga lao lovin whole of source mi te mit menga kan enang Indo turin in peiro ne na chu kan changdon ani atia chu thua seizo chuan Skyminson Alliance pai zong chu Indo chu an chak hle to ti a hriat chuang takin Skyminson Alliance ping chu an lama ti chun master yaw lawin a seizo nu chuan sawen chu aron pen chuaka all of source chuan kan chung te le kan mi te an thata tin kapa chu an rubawa nasa takin anti du da bok chu wang chuan whole of source ka huat na nasa tak chu ka ru le thisen za ma hian na om chu huat na chu min fan chuak ani he huat na hi ka theilo thilani ma se he ke ma emo ka chung te emo chung chang chawani lo whole of source hian nam pakhat emo chung ko pakhat emo chau ti chiat an tum ngai lo Central Plains pumpu hen chiat a thlanti ran du ani Central Plains pumpu chu an ma kun se an du ani ati voina hian kamimal phubala na ti hlotlin na tur chawa in tran puina du wangin in ma hen kalo ding lo heta hian in thian angin kalo ding zok ani ka tum le in tum chu ain ang chi ani chu wangin kan zawain kan tang hawanga kan be ho zelang Central Plains atangin whole of source chatu na tan kan thai bo don ani atia chu thuan thret chuan Skyminson Alliance pai zong chu an thin rimin whole of source be chak nen an khat thar hlea Central Plains kan chan chuak tur ani whole of source chu kan ti chevek don ani ti in an awrwala chu ti la chuan Skyminson Alliance chuan Central Plains huam chunga an tho pui zong te thena lekha an thom dara Indona atanga in bo se turin an shil dar ta ani he whole of source nen an Indona hun ber tur ani ang ti chuan Indona ni alo thlen chuan Skyminson Alliance te tho pui le an chen ni thin cultivator tam tak chu Fallen Mountain Peak an thleng ti kan hmuwa chuta chuan Burning Flame Valley hruai tu tangzen po kan hmuwa a fanu tanghua po alo kal ve bok tanghua chuan Fallen Mountain Peak chu a ena he mun hi man line magical beast kan omna ani ti lekhapu a chiar to ti asoya ma se tuna chuan thler ang mai chaw ani to ti asoi chuta cultivator pakhat chu aron ding chuaka voina hian Skyminson Alliance le whole of source chu heta hian ain ma chandon ti asoya chu ain bena chu ara phlak le ain bena ina sok oi fa siam tu dingat po hi klang chen khatan chuan ralvek na thama ninge anga tia tangsen chuan chu adikani ti in alo changa whole of source chu Central Plains support chak ber pol ani ti asoi bok hun kan le whole of source te hi kan thre thiam no takin whole of source hi hun kan ami hun tian di ro rel na hnuaya oman ni a asipai te ani ber chu lalin a hna tho sak tura pol din te ani ti ila kan thre thiam ome ti chuan Skyminson Alliance le hun kan hnuaya whole of source chu anin beidon ani chuti whole of source chungcha an soila chuan whole of source mi te chu an lo thleng tan ta a ma sabera chuan whole of source a whole master hun mi sing chu aron langa chimi hu rei vak lawa chuan hun kan elder hun mo chu lo long le in ti chuan whole of source deputy master chu alo lang zui ve le bok chimi hu a chuan whole of source an elder chak mai hun chiang mo chu alo lang zui ve le a an hunga cultivator chak tak dang an lo lang zui bok an vai hian dosing level vak ni in pasari an ni hun mi seng chuan Skyminson Alliance mi te chu eng wang nge an ron na thlen ve lo ti asoya hun chian mo chuan min hlo wangin an lo kal ngam don lo ni in alanga ron ti tangzen point chuan thu soi chu lo hre thein a boi ta hle me a ma se chu ti lai chuan flame tornado aron lang ta a chumi chunga tang chuan sawian chu kul tak le inding tok ti hriat takin aron chuaka Skyminson Alliance hian tuma an hlau ngai lo aron ti sawian lo thleng hmu chuan tangzen chu anui suka ti chuan sauchen po aron thleng ve bok chumi hnu master yolo po space mirror dimensional technique mangin aron thleng ve le a master yolo lo thlen hmu chuan
Skymison Alliance dosing level kai tha te chu an ron thleng zui ve le bok Skymison Alliance dosing level expert tha an ron lan hu chuan tangjin le a thian te chu an tho huaya a chan chu Skymison Alliance tan dosing level expert somngat an ron lan wang ani ti chuan holo source le Skymison Alliance te chu Indona hu ber nei turin ain hu chon ta a episode lo me tu hi rang taka en kan du ni chuan comment le like lama khan tanmilo lak pui le don nia ma theng berati chu tumin thei top ka lo chu don nia